Hei Pukpuia LAD conference ah ka kal ve inrinni zanah ka riak chho tawh hei ka naute bawihi a pa pastor Hmingthanfala Reverend C Hmingthanfala te hei tuk zing atangin chaw eiah min ko a ka ei thei si lo vawiin tlaiah tal a la ti tlat a hei eh ui an in a nuam lutuk hei eh an in a nuam lutuk hei khawnge te bawi chu eh ui ka ka rawn hmu hrim hrim cheu chu ka va lawm ve in dam tha maw chu chu lawm min ngai pawimawh lutuk a. Ka lawm khawp mai a hei ih ka thiante phatsanin aw chaw hei chawiah min sawm ve tlat aw hei hi nih hi teh bawihi chu eee zual bawihte hi kan ti thin a khuan kan thui nasa thin a nia ih niminah Lalruatpuiin thingpui dawr ka siam ve dawn tih a thau a thau a thau em mai mah pawh rawn tih vel a e hei an in a nuam lutuk a hahdam thlak khawp mai mikhual khawi lampang veng in nei khawnge chung ho chu e. An thla han lak ka duh teh reng nen. E chuti maw hei se sawm e in va han thleng tha em em ve a se sawm lampang. Min hria mi? E ehe. Ka van lawm hei hi aw innei tunu ih kan pastor pension tawh Reverend C Hmingthanfala. Chhak chhuak tiraw umm chhak chhuak ka ni bawk a keimah hi chuvangin chhak chhuak tih kha sawi rik ngei ngei kha ka duh a maw i thiante ko rawh e e e e umm ani chu aw heng ho te hi khawi lam pang Khawi lampang nge hei led led ah pawh a hmel tha than lo thu a ni hi eh bazar veng ka nu thian te ho an nia ka lung in va han ti leng tak em aw eh ka va han lawm tak em. Engmah ka ni lo hei hei hi a nih chiah hi pastor hming than fal a chu aw amah amah hmuh hma khan khitah pawn atang hian ka rawn sawi tan tawh bawk sia maw e hei hi nih hi aw chak chhuak pa a ni bawk a. Engmah ka ni lo e. Tun tum chu nuam ka ti lutuk a, pukpui hi maw ka lung a leng ka duh ka nu in thu han sawi vel thin te kha ka ngaihtuah e. E. Ni e. A in a inti thu ve thin alawm. Bazar veng a hei kan LAD senior senior fel ho district ah te pawh kan hotu te an ni thin a inununi te ho te aw e hei hei ka nu biak-i pawh hi. Lo hre lo tan chuan an pa aw district ah hruaitu ni bawk an pa pawh ih Evan Arkawl Thuama a ni aw president thin a ni a aw kan kohhranah chuanin ka pa kawl Thuama hre lo chu an ngawng hle a ni mai chutiang chu a ni mai hei hi ka nu hi tunge nin in pa hming kha. Aw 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 ka aw ka pa kawl kim a ih unau te rawn nih kha. Ka aw. E e e. In nulat laiin in hmel a tha awm. Tunah pawh in hmel a tha ania. Hei keia kar te vawiin chaw ei ve rawh ti tlat bawk sia nuam khawp mai hei te vawiin au pawh ani pawh hi hmel tha khawp mai a ihh in awmna veng kha aw luangmual luangmual atangin khawmpui. A rawn hmang nge a rawn a helaiah a rawn pui nge rawn hmang chu ni ber mai tiraw in in hmun chu van nuam em em an in hi nuam lutuk hei khi khi mi thiannu chu e hei hi tawipui lampang maw e led led tir deuh ami. A la lang naupang ve deuh. Umm. Enge ni kan chawhmeh ang teh bawi. Enge kan chawhmeh ang aw. Chawhmeh chawhmeh te kan ui an ṭam te khu hetianga chhum phawk deuh hi tui ka ti. Kha kha enge ni. Ui tui dawn lutuk tui dawn lutuk aw. Kan la dah tha then hrit a dang chu. E khai. Kan kan ei nghek ang.